Isaac bung somna nakina zanlai ar khuang in chon thoma re fela mian mutui viau to huna chuan ko chu lampana ron kal thom chan hretange ya anon thlen chuan mei thai te nu fa le midang somvel hin lo nia chung mi te hna chuan Isaac chuan ti zong hiam ni midang local turan la omem ti na han zota mei thai nu chuan lani lo deu tam tham deuh chuan ke pen thom hi na ma sia Paul thu main siamin ke ni hi kan ron masani hi tina changa ti chuan engma soizui lem loin midang ron thlen chon lo hak le ta thapa rei ponin ha man ma chuan Paul dang som rual vel tur hin lo lang le a anu rei vak lo a Paul dang anung ber chon ron lang le boka an pi le pu te hriat lo ron bi bo an ni hloma wangin thuam ron chu anom lowa an jang khai hle hlom maya chumia wang chun an kal chak thei pha don ti hria in Isaac chu alom na azwal ru hle nge ti chuan Isaac chun le muang chana man om to lowa kan kholam panin kan thei anga chakini liam hal chuk mai te anga han tia kol tia chuan kan jinna lam tur kha eng tinge ni don tin han zota Isaac chuan kan mi te hian him taka kan khon thlen ma sakhi poimo ber chu wangin an him ma chu kan vain kan chomri donia ti chuan an him huna ro hran chu kan la rek le donia minon ma thui tak kan kal manangai ikal ngal thuayang ule tina chang zungzunga ti chuan poi thlun kholam panin thim zinga chuan an chak thei danang berin an kal tran ta hala zan kho thim hnuaya in chui le ol thrin chunga thui tak an kal hnu chuan Isaac chuan khaile hetirengot chuan kan kal so lo emai mei cheri che tong u khai mei cher nen chuan khovar main late khuwa kan thlen man pha nge yanga han ti a chu vele tlangwal ho chuan chhun laman mei cher puasa chhit kai na tur mei an han sem hal thuaya mei cher an chhit kai lai chuan lian chu manga chuan ti te u nakin loka minon zuinga in ka po ngai thut thei kan sam zial hi thla kang u tai chenga thla ten an sam phiar an chi pa an chuang le lu thinang hian kan sam zial hi chi pai chuanga u khai tin an sam zial chu thla ka han rota Isaac chuan le tuma chuak kan ni chuang em ni min thema se ke apoi ka lo ti vak le nem tin a changa lian chu manga chuan min la hriat ri lo hi thani a chan chu kan chung khat laina te chu aro re la hnoe oman lania hetianga kan khosak dan hi a hriani vai chuan lal za hlei thanga nun rong nom chen na za khuani pha thei tlatani chu wangin film khurtlukom ri lawe a han dia Isaac chuan ani don te take chulam chu kalongai tu thleng tel hau hleinem minon zui nge yang ti chu chiang sa nia kalon hriat tir lo chu angai ngei don ani tina changa ti chuan an sam zial chuan chi pan chuang talu hloma chumin hu chuan kalan siam le hal thuaya poi thlun kholam chu chak theyang berin an pan le ta sau sawa kola lo enga ni po aron chuak suar to ti chuan thum nak pa ram chin chan pel fel chi a mun nuam le rem chang lai chuan an han chola Isaac chuan lian chu pa nang hriat na tha kan hnung lama miron thom om te hriat pha ki nei mi le ma han ti a chuti lai chuan midang zong chu ngoi reng hian an lo thu thap hloma lian chu manga hi pasal tha ni om renga piang rim hriat na le benga ri hriat na nei tha em mai hi ni a chu pian ken ve reng ni in a huai sen na ne nan han tran rol pe hi chuan mi tor hlelom le chungnung tak ani pha fo renga athina tura voi tam tak lo him pha to lotlina tam tak po alo khum pha to bokani chu Isaac hian a sala tan ti lai khan alo hriat ruk sak khiau tlat chu tianga Isaac an han ti chuan lian chu manga chuan Isaac chu makti tak hian han thle kha a Isaac an thil hriat theina chu a hria chu makatiru em maya ma se chu lama han buaina man le hanin zo man na ni lo wang chuan engma soilowina han ching wanga chumin nu chuan a beng chu leisi ina han da le a angai thlale wanga chuta hlataka sapui kut hru thom chu ka hrengei maya a han ti char pota chumi zo chuan a chik le uluk zokin leisi a beng ha chung chuan han ngai thlale wanga chuta ron tho chuak le chuan miron zui ngei chu ni hmele pial tlep lein pan taka khu chunga ke pen ri kung ka hritlat mai he mun hi mei cher kan de na mun kan thlen ma mol oi tlan pang kan vel na mun khania anom na chu la hlat khat viau ri hi a han ti le a Isaac chuan ani chuan kolte nang le mi panga vel hian kan unau te hi hruai ula kan kholam pan wang to u kenin lian chu pa howin kan lo dang chatange atita zungzunga
kol te po chuan engtin ma hnial boi lovin Isaac ka soyang chuan an jinga mi pangala naw deuh bik te nen chuan saltlan chu ho chu hruain an liam zui ta ngala an liam hnu chuan Isaac le lian chu manga ho chuan mi som le pali lai chuan la oma Isaac ka chuan tiro le na ro wi han fom khom thuai thuai tiang u han ti a man mo takin na ro chuan han fom khom ta zung zung hloma relo te avum nok tham chu an fom khom der mai an na ro fom khom chu anan halwap le hnu chuan uma an tuin bang chuan an ti diaka an met koi le ta veka an mani ron tu te chuan an hriat mai theilo na turin an hmai le an tak sapum deuh thaw chuan chul dum le hlur hloma chumi hnu chuan lian chu manga chuan tlangwal ho hne na chuan mi ron tu te hi nimin lokat thlenga kan u le naw kan thian le hnai vai tak tak te khania ma se tu na chuan in thi na tur pan tura zahlei thangan a thlan lai chewa in laka khongai na tlem po lan tir lova ui tung mi lo chewan ni ti kha theng hin lo ula u naw in nei to lova mangai tu poi nei hek lo in mel man ni to a an laka dim doi le laina tin chu in tim ei tura ni lawang ti in na han fui sau sawa chumi zo chuan Isaac lam hoin zika helai mun hi chu lo lam bun nan chuan a wal aw lam deuh hret chu ni e ke ni lam la kan tliam riau buk si ne na rem treu don lo poina lang riau mai chu wangin kir le hlekila kan pel tak mual lung thukar che ruam kha lo dan cha nan mangila that karing ani a hantia Isaac a chona thazok nge yang tiro u ile thuayang u tina changa ti chuan an local na lama chuan an let le ta thuaya mual lung thukar che ruam an thlen chuan Isaac a chuan in mi le sa ni thin te ne na in ma chon tur kan nia chu wangin ral pui phiar lovin tha an tru tak zeta a lo thei lo ani lo chuan tu ma tha lo tha ang an let le na turin an hlawata na in rin lo lai takin kan thonga nga let kan tum hlau donia chu tianga thei ngang lo ani le angeng chun zual chu du le kan da tha chau mai ta longa hantia chu ta ama vek chuan heti hian mual khat a fual tabera chau hian in zarila an lo pal tlang tur hi lo dang chawila that karinge engin ngai da na hantia midang ho chuan rem ruat na chofin thlak bukalom tin an changa ti chuan aron pal tlang tur mual fual taber pangpera chuan lo chang ta thapa reyang reng takan lo ha nu chuan zahlei thang mi le sa ti chuan mual lung thu chu anon thleng ve tange ya akar ruam chuan ron zo lut kim ta ti chuan lian chu manga chuan som thung rual zet la ni ka ti ya han ti supa Isaac a chuan an tlan che thoma lian deuh don ni mai lom lo hnai zel phot te se ti na changa an lo hnai zela ka nuam tok vel an ni to tia chuan an tomna tang chuan Isaac a choron ding chuaka ring deuh mai hian kir le zok ro u ani lo chuan tuma kan zo don lo cheunia a han ti lang langa chu tianga oron chuak thut chon rin lo thil tak mai ni wang chuan an ding choi hloma o lo chuana lam chuan han hoi nak chuan Isaac a chuan an mani lam hoin silai he lo lek to mai bok sia abula chuan midang pasari te po chu an lam hoi silai lek chung chuan aron ding chuak ve lom boka chu tianga in hnoi dum vek chunga silai lo tin tu te chu tu tengen ni an thian lo baka anin hnoi dum nuam mai chuan chi pha deuh tlat hloma wang chuan chet han tho mai ngam lovin an ding ngoi thap hloma chulai tak chu rem changa la in Isaac a chuan in le don nge kanin beidon tin han aw khum le a an ni la chuan chet tho ma sa piang chuan an luan hlo hal don ti in the thiam ve hek le chet tho ngam lovin an ding ngoi muka le tumero chuan om lem ri lo chuti lai chuan Isaac a bok chuan him taka le thei ni lai khan le thuai ro ke ni point kan kir san veng cheu thisen in chuak kheri kan tumani che lo ania tun tuma kheri chuana han ti le a chu thua soi zo che tia chuan poi pasal thajinga pakha chuan a lulul butut so in silai do tina mel ron rengani ti in hre chung chuan a silai chu chu ta thut maya Isaac a churon ka tuma silai chu lek don che lai chuan Isaac a silai chu puak ta thor maya silai chu tu pa chu a thing thin noka amala dom thi ngal tuam mai chu vele midang pasari te chuan an silai mu ving rian ria thei tur omat niam an lu chung loka silai mu thlok tur chuan an silai chu anan met puak zui ve ngal boka chumi zom zat chuan midang la ron ding chuak velo te chu ron ding chuak le in an lu chung zona bok chuan an silai mu chuan ving thlak ti le fuwa maya chu ta zet zong an tam lu tuk kan mang vek mayang ti in zahlei thanga pasal tha te chu sahim ne zong in an phili buai ta nuai maya tuma chet la ron kap let vengam om lovin
lu lo lavin mua lung thukar che ruam chu chu san tumin an tlan let ta sung sung hloma an hnuah chuan aizi ka ka pa po chuan a kiding lam hnuk sui sui chung hian a thian te chu ve nu boka chumi chung chuan aizi ka le thian te chuan an silai mu chuan thun le hal thuai ya silai mu thun pa chuan aizi ka chuan amal ru ka fu sak lo hlau mai a tor rei vak don lo ku ati zuya chem sen roi kher ngai lo wa chu tiang an rin ai ma ol sama an mani ron tu ten lo no le the wang chuan aizi ka le thian te chuan lom hle maya arem ruat dana fin na le rem hria na nei ruk riau a chuan aizi ka chu thian te chuan an fak ron liama an zinga hruai tu ni tlaka ngain zui tlaka ni na chu an ring helo hle bokani ti chuan le an no le ta ten pon ron chual le an tu mem tia thoman han ngai chan le deuh wang nu chuan eng thoma hriat zui an nei talowa ma sein bum ona thil thleng the ni tleta wangin an kir hlen tai am ti chian turin aizi ka chuan lian chu mang an hena chuan lian chu pa ti te an kir hlen reng emi han fia te reng anga han ti a ti chuan aizi ka lian chu mang an en chuan zahlei thanga pasal tha te chuan kir lo chian turin an chan khana tang chuan ruam lam chu parin an chuk thladun thama midang te ro chuan chan khana lo hak turan tia wang chuan chulai hmuna chuan an lo omri thung thui ngial film khu le muang chang an zui let nu po a engri wa ma an hriat thei tak lo awangin lian chu manga chuan an kir hlen ani nge yang thi sen rima nam po ka hre to der lo om hnai vai sela zong thi sen thar rim hi chuan ka hnar hi ver vara zelania a han ti a aizi ka chuan ani don hi an thian pa thi far po zui ral rai mai an nu chui hlau phengin an hu phui der to ni don hi a an hnui ro pher thaveng vung hle mai tin a changa an kir hlen ta tian chian ta ka wang chuan muang da pin an kir san an thian te bulan va thlen chuan anom na hmun na tang ron chuk tu le an kir hlen ani ti chu an han thrila an ni po chuan an chan khan chuan ron chuk san ta dia a aizi ka chuan ti hian kan thian te kha le ngat phot mai la thim ma chuan kan in phak man mai ang chu mo a han tia an thian te le an sal chan chu ho chu min an liam zui le ta wanga chutia an sal chan chu tak ten malama kal an ngat nuwa chuan nitlak don hnaya naw char luyan ti kama an lo chol lai chuan wa phak ve don ti tuai ta a aizi ka le thian te mel an lo mu thu ta le an la hlat tham dewa chuan an taksa le mai vel an hnoi dum hul mai nen chu an thlanina chi rang nuai mai bok sia an mel lan dan lo dang lam viawan yang an lo phok sha loma ma se aizi kan lo om lo veral kan ni lo we tia aba na han vai hnuah chuan an hoi her point ngai o le ta hloma chol nei lova ron ngar ani awangin kong laka korte I lova po hanin silfai na man nei hek lo le an thleng hlot chu engdang ma soi loin po tlangwal ho chuan an puan ven an sok thaloka han za pa ei nei lem lo hian til then nolin naw charluya chuan an tlan lut sap loma chu an mi chan chu zinga mei che ho chuan en ngam lovin oi kerei le chung ho mai chu ti le lam hoya mit hupan rol sap loma chu tiangan thian te ho zong in tim na nei mop lova an mong sek luya an tlan lu pui cheng ta ka chuan aizi kala fiam thu lo du ru ve bok chuan za te zong a torma pe hrim chuan kan tur chuak zela lom khoinge za wanga thian lom lo hi in then lut ve nol mayang o tia aw lung chung chuan a puan ven chu phi thlave loka daidul lampanina atlan then lut ve ang nol boka chutianga aizi ka ber poina puan ven phela luilama pan ve ta ka chuan patling ho zinga pakhat chuan lengi chan aya han chi dai duk hlom te ang wang puin chang thiam na ro e ti na lo fiam zui hlom boka an nui dar mai an identify zawa ni atla don sur to tia chuan aizi ka chuan tuna chuan zui le ralti kan ni to lo boka kan chawin kal zelzia kan ni ri love heta hian ria hun kan sual mai anga wa triana kan chuak le jok donia a tha kan ti mai ema han tia midang ho chuan than ti thuina lo chang clear hloma aizi ka vek chuan kan bu fai bok ti te thi chu kan lat la thei mai ang a ma se a me tur lam hi kan cham deuh don tlat mai thunga chuwangin ke le lian chu pa hian therlo ilo vein kan bu hnai ngo veli kan an tua mange midang zong hi chuan ria buk lo sual ula arem dan angangin chome te po chin lo dap ve bokanga ma se chin hriat ani lowa
sapui ilo le ral dang tong thut thei kan ni kara kal sang le fal bi kon lowin inaw phak rengin om shamin tum donia a han ti zom le zar zara midang te chuan hre thiamin nan lo nial buai lem lo ti chuan ai zi ka le lian chu ma nga chu silai ne na in zui chuak dun zui nga la midang te po an ti theng tok tok ti in a thenin dan u man la a thenin luidunga tumbu le chakko kilowan vaya a thenin thing fomin a thenin bu kan sual chu boka meichia le tarlam hawero chu an buk sakna kota chon mau bu ra chot chumin e an rel ve hlom thung chutia aizi kale lian chu manga therlo ilo vaya thang chuan ni po aliam fel to tia chuan korte hnar kin an chuang chuak chowa apual loi pangper tlak deng ni kanglai tak maya chuan ral khata sakhi chal toitora chara lo bur ngar hian hu fu hlau maya chu sakhi la chu azang hang chi ni in a shol shai le ngala sakhi na ron hu ve ma chuan an bula perte buk phena chuan an tom san vata aizi ga chuan tunang fa wanga in tran chho chau la kara helaya toitora te lo tlak man der big mai le a ma ve vat le mai han ti a lian chu manga chuan ngoi reng na lu lo buringota aizi ga bok chuan lian chu pa sakhi lui ai to em tin han zota lian chu manga chuan kala ai mi lo mai ai tur point ton fu kala nei haulo chu chueng tiamin zo te khau nge ni tin changa aizi ga chuan ani hlau chuan vasai dop mai te le isalu chuka isak don chenia atile a lian chu manga chuan a hnung zui tu zokin ming thatan khum ngai lo ve nangin han sai zo ro khai tin a tang ve tlat thum aizi ga chuan thangi chu theina kailon poimo em mi ma dinga I hoi sananga mo tlong mai na chi ni lowania aliam ma son han sai thlut vat te khai tin han burbun le tlata chuta zet chuan lian chu manga chu atang zo doni na hre talowa ti chuan chu sakhi chal ki moi zet main ngam pataka toito tlan lai chu ka nuam tok tura naya ave phei tham thama aduang to ka tin nu chona silai chu han met puak zot maya azak do tak mai hian silai mu chon fu in silai mu ina den ro line per kang zot chu leya tla zoi ta noka aleng fai faya achal chang zui ngal thuaya chu vele aizi ka chon ohoi pasal thakut nge mui nge mai ka ti khatiang takhan silai lo kap thiamani mo la lum lol rengo chuan na tilang langa lian chu manga chu ron hoile zawa anui suka sakhi tluk na lama chuan a pheitanal nala sakhi bula vatlen chuan lian chu manga chona silai hlo chu thun hal mol mola a thun zo rol chuan aizi ka po chu ron thleng chun jom ve hal mai bo lian chu manga chuan sakhi zak do chuan a thi chuana chil che in a keding lama han hlang ar ara chumin hu chuan khisa e senzier mailo thlang khate isakan la kan ne phulzi nge wongzau ulo manglia ne zui bi khunu o ti in hlado han chama chumi zo chona silai choka puak ngal dura aizi ka po chon chumi zom zat chona lo lon chun zom ve ngal ol mai bok silai mu ten thun le nuwa chuan lian chu manga chuan salian thamani lo boka heta hen phok lok lokila ina semayang mianga hanti a aizi ka chuan e khai ni lo ve a kan thian kan pi le pu ten apum nge yan hu ve I to malo mole hetiang sakhi chal moi lutuk te chu tin a changa chu vele lian chu manga chuan a sakhi ka chu a ke ve ve a chelin in choya put mai han tuma aizi ka chuan lian chu pa da te khang ka chu ka ti tura lo ke man kan khang pai honge tin ak khapa abula na bial hrui zungte tia don mai ko hrui zam tu chu a phi dok zoka chu chona ke hnung le ma cho phuar sok soka a in choya akal pui tanol nola buk lampanan kal lai chuan khuwa thim hnai viau to a na khar mun an kal lai chuan chung laman an hoi chu washit nu pa hi an chung na khar zara chon an lokai thiang ral maya apa jok chuan hoi lam jok ka omin an nu chon aron heng riala aizi ka chuan asaki khang pai po chung hat lem lovin tin po tin manglo hian a silai chu lek chho fel ti chonan met puak thor maya washit nu pa chu a hma hlam thum ve leka chon aron tlari dun dop maya chu lian chu manga chuan aizi ka khalina wachar thuaya ak dun mol mola ti chuan buk lampanin anin zui hodun tanal nala bu kan thlen chuan khuwa thim chol to a
buk nga kho chuan zau nuam hel hol tak mai hian mi pa le mei cheri na turin buk pahnih an lo sa ut maya buk le buk in kar chu hlam nga don lai nan ti zawa akara chuan mei puyan lo chep hlu mai bok mei enga aizi ka sakhi khang painan mu chuan zi ka nge ikuta mui thin mange izara sakhi sa kan ei don chu ni reng mai yam al som big mangte take ti in paupalam ti chuan an lo chhona an fakron liama aizi ka chuan ke ka ve thei ziani lo he sa je thi zong lian chu pa kut muizar karon zolek chawani ani hi omlo sela chuan he tiang sakhi chalmoi lu tuk ruang hi buk kanon thlen hau lawang le tina changa chu vele lian chu manga chuan fakron le ta sapa khuwa athim fel to a mei pui chu eng deuh mai nan han choma chumi enga chuan sakhi chu an chan bora an hne so hlom boka kar lawa an chan zo thuaya a thenan repa a then mei puya chuan an hem min sen ta thapa ti chuan sakhi sa hem min nen buk lo hak tu tena an tum buk khorle eng thiam thil manga don trial rual an mante mau buran lo chum pol fur mai me chuan por elevin zan ria chu an kil ta a zan ren ei kham chuan an zan ria kuang om chuan reivok lo chuan han ti khotlaya chumi zo chuan mut zain rel zui ve ta a midang an mut rea an mut thilvek nu zan laya chuan an buk kiang maya hian sapui hian a kuthiron shuri hroi maya chu chuan aizi ka mu tuilai chu kai harin amut na tang chuan a tho thama a kiang maya silai tunle chempui chu in pona mei pui chena lampan tum chuan buk chung chu a chhuat san ta ngala mei chena bul lawa thlen chuan lian chu manga hi thomai changin lo thu kul khan to a aizi garon hu vele lian chu manga chuan akuta thom dim tura lo zai zer pa in mei cheria na buk le an re na buk in kar mei eng na chun phak lova sapuin a hru chet nim na te chu lo ko mu wata chu aizi kanan hu chuan alu bu ngata aron zuan thut po lo kap hal thei turin chik takle in ring ranin chulam chu thlek ve tangat ngata chu tiangan thlir dun ran lai chuan mei pui chu a han deuh duka a en chin a toy ta tuk maya chu vele sapui chuan a huang taw chu in rumul chung hen ron hnai thut zela mei eng a thim zela aron hnai ve tel zel boka andin hun chu thadon lawa hria in aizi ka chuan nang mei kha han chom eng ro khai kan din hun hian a chebera thleng thei don tlet mai keina ron hnai zel tur hi kalo venga nge a han ti a lian chu manga chu an hnung loka mei pui chom eng tur chuan a let phei thuaya mei pui han chom en le hlua chuan sapui chu thim chin chu turin a hnung tol let le ta thuma mei han rem deuh vele chuan ron hnai le zul thina chu tiang reng chuan anin vil ngat renga chu tia sapui che vela han mu chuan aizi ka chuan an sapui ma chon lai mek chu sapui satlia ni lovin saira lan tiang chi alu po arbom tia long mai han malbe hu phorom zet tur hi ni ti chu hre thei thuaya a bok wak thuma a hru chet a hnim tong chena san dan le awang lamin hnim aton dar zaw dan atang te chuan han pong zom ngot chi ni lo ti te chu hai lo sot viawa a chan chu tunami aya te zok fe mai hian telpuya man laia hmu to a chu chona du to ka telpuya han chum dupa a phel phok mai lai lo hmu to tang khan tunami phei chon an niang mai hi chu an ring ru ail tliak ol samdon lu tuk ti chu hai haulo ma se chu ti rual chuan a silai mudang thla thei tur khopa vun fei le ru changa nei bik lo na lai chuan a mat lo mai atum ter bi khau lo thung rei ngelan inven ton ran nu chuan an mei pui chu chombel turom to lovin an thing from sa chu zo ti ta der mai an inven na beran thing tu chu tianga han zo chho zel ta ka chuan lo thei lovin sapui nen chuan an in hnai ta hret mei pui chu enga chuai zela sapui po chu rumul chung ne lo hnai ve thut zel boka chuti lai chuan bu ka mu ho po sapui thoma chuan an har vek to hloma tuma ron chuanga mon lovin an sahim na dapin buk chunga chuan in no ngoi thiap hloma ma se kol te ro aizi ka ta na thi po ngam renga ni wangin asilai le chem tum chu in pona aizi ka te kianga chuan a thok chuak ve tat thunga mei pui eng le eng lo kara chuan aizi ka kol te le lian chu manga te chu midang nun na chan him tumin in ring ranin an ding hloma mei pui po chu arem zela chu tia thim chho zel kara chuan thli hi voi le khata ron thovu ka
mấy bụi eng chuối lắm tổ cho ron xem thím tờ rồi mày chu về lệ chu hun rem chang mà sa chu in an mani zuan tuma bok niam suai reng to sapui chuan aum nam hun atanga nai bero mai ji ka chu ron bitumin aronin kho chuak ta zok mai le chuti lai tak chuan ai ji ka chuan a silai chuan met puak thuaya sapui na tur po chu tre thot mai boka silai muina om bora den na te ma wangin ron bo thlen ngei tuma ron zuang ka ron thleng zo lo dewa ai ji ka ma chi chuan na tur chu bok room tangul ngul maya ron thole uai pa chuan ai ji ka chu ake ma ding lam chuan ron ban zuawa chumi hun chung chu reilo ema wangin ai ji ka po chu tol hnung man mai bik lova chumi wang chuan sapui chuan ban veilam chu aron ham thip sak vor mana chulai chu kol te le lian chu manga te tan la han ka ron don se thim thama mitin khuwa mu fia theilo kara ai ji kan fuang te lo om nen chuan an lo ka ron mai thei bik bok si lo akarem na lai tur chu in tran hunan han son thul chuti lai chuan ai ji ka chuan tol hun thret pa hian akut veilam hi thing vora akut atang chuan thi sen heron per chuak thota ai ji ka chu wai chuti mai tlom tur chuan min ring de welo tin aw chuak thota chu chu sapui rum ngul ngul thom kara aluru chema sarik bubup ri chuan ron zui ngala kol te le lian chu mangan ai ji ka thel lo zonga sapui ka tuma tan hunan siam chung chuan sapui chu ai ji ka ma chuan luvun thler neng nung le luru ke nuli na lo bok zoi reng to a ai ji ka po chu abana tanga thi sen chu ka tam ema wang chuan lu hain sapui nun na nei to lo chu a chana bok zoi ve nok mai bok chu chu kol te an han mu chana thi tamai mo ti in uzik thi thei ni lawania ti le ai ji ka lamaron tlan phei chu rual ngala lian chu manga po chu ron thleng phei ve thuaya a han chiana sapui chu lo thireng to a ai ji ka po chu lo har chuak ve le mai boka ma se engla nge liam an thret lo wang chuan an ngai chu le tha chuang lowa ti chuan lo chuak ula mei pu hi chep wat tiang u ji ka in liam tlet mai tin lian chu manga chu aw tur tuara chu vele buk chungom zong zong chonon tlan chuaka thim jinga chuan thing an phong hal chuk chuka mei pui chu an chep eng zui le ta hlu a mei enga an han chian chuan ai ji ka bana chuan sakei tin lu na mun thuma thuk dewa in rin chu an huwa chumi atang chuan thi sen heron ham tuam tuam mai bok an han dap kual vela hun dangai ro hliam lo nei lo hlawa vai bel ten han paktira tuibur ten huam tin hu chuan a thi chuak te chure in alu hai te chu are chho vele tamai bok mei enga chuan a hliama mau na thel dip ten belang ton tona an puan tlang te chu pot thlerin an tuam sak bok mei pui chu a hma aya engin an han chep le hlua chumi enga chuan sapui vun chu an lip lai hloma kola lo en chuan an sapui vun li po chon zo fel ve to a asatakero chu emi pon ngai lo wangin lui kam chiao phowa chon an phuma chumin hu chuan liam anei ti hriat lo le lu zo tak mai hian IG ka chuan le kan kholam pani ni chuak le don to ngu miang tluang taka kan kal chon zan lai bora kan thleng man to mai anga han ti zum zunga ma se pa ho chuan khati kha iniri sia ichol hadam riangai ni tinan lo hniala ani ro chuan heng te chu sanghar se ai puina nep zo kang chu kal han kham phana tan chona za te lama za thlak zo ke tina ban liama wanga khotlai chu du ta hau lova ti chuan kal relin buk chuan chua san le ta a ani renga athi sena buak nem deu wanga aluron hai in ve ngai na om lawa tluk thut ti lo a hliama wangin na ti mel pu in han khor phana eng ma nei lawa aduangin a chet puina mang bor bor thei thawa a hliama thu ngai tu a na lo ang maya mang bor bor ngam chu midang te chuan makan ti in na po hre ve thei lawang hialan ngai pha a chelna chu eng ang chi ana sange ni an hria chak pha hle nge ni an kal zela ni lengan kal nuwa chuan ni tlak don suara chuan va buk lui an ban thlenga chuta chuan an hanin ngata zan kal tumte ni wangin mei cher puale anei tu nei ang te ya in no purnan hunan mangloma khuwa atlai lam viau athim nai to tia chuan chulai huna tang chuan kalan siam zui le a cholpo nei ei loan kal ngar nu zan lai a ra khuang nai to tia chuan poi thlun kot chua chuan thleng ta hlol maya an chol ha dam wang lai chuan ai ji ka chuan hei kan khuwa chu kan lu don ta reng maya kan himna chu atak takin kan tem don ta
ti hian lalin lam kan pananga lalin ati ti in ro rel sak don cheu ni a han ti a ma se an zinga pakhat chuan tuna khuwa kan lu mai chuan khomi puite kan tiral khel lu tukang ti te lam lam awa hla om ve ba ka mi pahnih khat lek kan ni lawa mi somnga rual te meu kan ni hul mai bok sinen riana lama po kan buai pha viau thei boka chuwangin helaya hian khuwa ngak war ta maila khowar huna khuwa chulut ta chawila a om khai jok ma long mo tin a lo changa chuwa thu soi chu an han ngai tu tlan chuan dik an ti ya ti om tak po ni nan hretlang thewa ti chuan chulai hmuna khonga war mai chu an ti tluta zok kani